thlir tu zong te chibai vek ule hei hi fact check mizo channel ania tunchuma chuan Bermuda Triangle Tluk Zeta Hmun hla om tak tak te kan lo ti chhuak dona atop thlengin ilo thlir don nia. The Nevada Triangle. Nevada le California bial chhunga om. The Nevada Triangle hi khovel hmun mak le hla om. Tun thlenga Hrilhfiahna ala Awmlo te zinga mi ania. He hmuna hian kumsum ruk chhungin thlona sang ni chuang zet bo to nia hriatani. Heng thlona bo ta te hi an bo dan chung chang soitur engma a ngai lo lai te hi amakin arap ruviawa chu mai ba ka an hnu ma chui zui tur ngai meu lova tin engtin nge thok le khata wana an thlok lai chu an bo top mai thei chin ti lai te hian ngai tuana ati thui du khop mai voi khat po kumtam tak chung pilot lo ni to billionaire Steve Fawcett chu mithem thiam le experience nga to tak ania ama in Nevada Triangle lampanin athlok chhuaka ani po hemi hnuwa chang hian chinshiat lovin abo zuita ani thlatam tak chung an zon hnuwa po ache suana hnu ma o mangtur po an mu theilova heiwang hian thi anga report ni in azon na po ti topri ani pha ta ani heng triangle chunga hian hunlar tak tak pathum Las Vegas Yosemite National Park Area 51 tele Death Valley Desert te a oma chui theimia lova bo an tamtak em awangin in hialna a chwa hnem pha hle a mitam tak terin dana chuan heng thlona chuang te hian Area 51 bulvela thlokin mu phanlo thil chen khat an zu muanga an kap thlata niang te an tia alien thil ti anga ngai te po an tam hle alien soita ka chuan Nevada wam chunga hian alien emo alien te chet na hnu ma ni om tak tak mu aninwal to a azir pe deuh tele mithil chik mi tak tak te chuan theories oi om tak tak an ron ti chhuak fo china ma se soifia theilo thilmak alani fan the Algerian megaliths pyramid an siam dan kan soyang devin man lai mi te ti atan chuan a oi om lo zo khop mai kan ti tur te zinga mi megaliths te hi Algeria ram Sahara Desert munlai li lai taka om ania megaliths om nalai vela thlona thlok chin te hi bo an tam to hle a an chin sang shiat ani zui to ngai lo bokani he hmuna hian electronic problem a om thut china wangin phone thalak tumpo thil theilo angtluk ania tin compass keng to ten an soidanin an compass te hi a man thei ngai meu lova a hmuna anom chung chu a virkwal char char chin ani ome akal to te soidanin he hmun hi hmun dang dai tak ania thil thalo tak thleng ni om takin mi a om tir thei hialani tun thlengin a chan o mang tur an la jong zel na chungin channa ero ala om lem lo the Dragon's Triangle the Devil's City ni bok the Dragon's Triangle hi Bermuda Triangle ne na ain an ema wangin the Pacific Bermuda Triangle ti poa soichin ania island gaum Northern Philippines le Yamatai Island te inkara omani hetui pui chunga hian khopui mu chwa ania hian thil mu chwa hi Japan's Atlantis tia wa ani boka man lai mi te siam khopui ni ngei turani lungnal tak taka ker mu tura om fura until siam zinga chen khat phe hi chu manro changkang tak tak manga siam ani du mel le a man lai mi te ina hetiang khopa munro pui an siam thei shim shim po hi thil mak chu atling ve ani thlona mai ba ka lungtam tak he hmuna hian an lo bo to awangin Japan sarkar de chuan thlona le lungkhal tu te hi hetui pui hnayakal lo tur hian thu an pe to nge nge jirchian cha ka kal du mitam tak omma se a hmun hi a hlo om em awangin an kal ngam le chia thin lova ma sela thil mak danglam tak in thu phe hmuna hian om ti ero hairwala ni lo chiang hle the South Atlantic anomaly helai hmun hi khovela radiation asan na laiber ania ma se alo in siam dan le alo om ringot dan hi tute ma in tun thleng hian an la shelo thung he hmun zir chiang tura astronaut pakhat an tir chuan khovel pona changin a om dan chiang taka la katuma ma sela a hmun om na lai vel a thleng tia rilru fim tak apu thei ta hau lo maya
hallucination kan ti ang deuh hian a om ta ruaya thla po ala thei ta lo ani mi chen khat chuan he hmuna hian ramshwai tu ten thuruk mak tak tak anda ni in an ringa mithiam te ngei pon he hmun soifia dan tur hi an hai cham ve hle ani Wharton Basin Khovel hmun makber te zinga mi chu he Wharton Basin Indian Ocean a hi ania he hmuna hian lir mi ngun hle a masela amak ve deuh na chu mithiam ten an hanjir chianin he hmuna hian lir nging thlen thei tu tur tectonic plate engma mu ani lo lai hi ani chu mai ba ka kan lo soitak ti ang bokin longle thlona bo alo om nual to a hewang hian pilot te chuan he hmun hi kaltlang lovin an hel jok thin ani henglunga chuang te le thlona a chuang te ruang hi hmu zui ani to ngai lova chui zui viau tumpon a hmun hi a hlo om em awang le engtak nge omang ti a hriat lo awangin kalngam an om to meu lova engin nge he hmun hi tinghing thin ti po tun thlenga hriat alani lo Easter Island Polynesia hmuna Easter Island hi chu thlir tu te pon in she cheu to nge yanga man lai mi te chen na chin pakhat ania heng mi te hi Rapa Nui tia hriat an ni he hmun makna chan ber moai statues te hi engtia siam nge an ni ti lai hi ngai tuana ti thui thei tak pakhat ania he thlir kara hian heng milem te hi zakwa zet mu turin a omani han en mei po hian manro holam taka siam chu an ni hmel lo tunlai manro thatak tak manga siam an ni du hmel khop zoka masela heng milem te hi kumsang khat sanni sumnga da ya siam to ania chung hunlai chuan manrua an la nei that don lo mai pi alama heng milem te hi pakhat ringot po ton somkwa Zeta rit ania sai somni pahni ri na Tluk zet an hen ti na ani chu alien te thil siam ani ring an om nuala a oi om lo viau na chungin chu bak chu rin dan dangwak awang em bokani ato ber kan soihma in kan channel ilola subscribe lo ani chuan khongai takin a hnuaia subscribe button kha min lo hme sak turin kan nge na cheu Great Zimbabwe mi sing ni chuang zet om thin na hmun Great Zimbabwe hi tuna chuan wa lo run kan ti ang mai hian a re duak to maya voile khata mi sing ni chuang meu han bo top mai chu thilpa ngai ani lo ti achiang viau ome mitam tak bodan chungchanga hian alien emo ramhfiahna tho ani ring an oma masela mi chen khat chuan khanghun lai khan Zimbabwe ram chuarovin ami puite pon tui in tur an tla cham hle a chuwan chuan anin sonta ani e te antibuka ramdang ne na inti buaina po nei chuang lem lo Zimbabwe khumi puite bodan hi mak itive viau lo mo ole khati zong khan le phot sela video dot le in lo chang chho don ya